Tawngkam reh reh chu chromosome pahnih an awm dun hian bivalent equal to eng eng a bivalent chu a centromere atangin an teh dawn tihna a ni chu draw chromosome reh reh hi eng atangin nge an teh thin centromere atangin a chromosome atangin an teh thin aw one a bivalent ah chuan chromosome engzah maw awm two chromosomes 4 chromatids Ni chuan tetrad tih tawngkam kan sawi leh hian tiraw bivalent kan sawi a, tetrad tih tawngkam kan sawi leh ta a ni. Tetrad leh bivalent hi thil in ang a ni ta a ni. A in an lohna chu tetrad hi eng reng nge an teh thin? A chromatids atangin an teh thin. Ka thiam em? Tetrad hi chu a chromatids atangin an teh thin. Mahse thil in ang reng a ni chromatids atangin. Chuan pawimawh deuh ka tih chu tah hian ti leh rawt lo mai. Hei hi bivalent leh tetrad awm dan chu ni ta a ni. Aw. Heti hian chromosome hi eng stage ah zawng nge an awm thei? Prophase Prophase tih kan sawi ang. Aw, a chhan chu diet kan tih tawp hian a mal te ah a awm chromosome sehna khan diet tih tawngkam kan hmang thin. Diet tih tawngkam hi. Aw, a mal te ah an awm anga mahse eng nge sister chromatids engzah nge an la nei ang? Pahnih an la nei thin. Diet ah chuan engmaw one chromosomes chromatids engzah nge la nei ang? Two chromatids ni tawh ang. Four ni tawh lo chu draw. Hei hi chu diet leh hemi tetrad hi chu a chromatids an hmang tih kha ni tawh mai ni. Draw. Chuvangin diet chu hetiang tawngkam hi a lo awm thin a. Hei hi khawiah nge in hmuh ang? As in, cell pakhata amah chauh in kher in hmu dawn, prophase 2 ah in hmu thin a, kan la thiam lo chu revise leh ngai dawn. Hei hi a confusing reuh lutuk a nih chu, a to berah chuan monad tih tawngkam a awm leh. Monad tih tawngkam leh awm leh a ni. Monad chu inhriat tur chu one chromosomes, One one chromatids ti mai ang aw, one chromatids as in sister chromatids a nei tawh lo. Hetiang chauh hi a awm thin cell pakhatah. Hei hi khawiah nge hmuh thin? Hei khawiah nge hmuh thin? Prophase awm thei lo. Prophase ah chuan tiang hi tham an nei thin lo awm. Anaphase 2 emaw Telophase 2 ah chauh in hmu ang. Aw, kha kha an awmna kha hriat ve ngai. Anaphase 2 emaw Telophase 2 ah kan hmu thin. Kan man em? An awm tawh lo a.